le tuna chuan fraction divide dan kan soilang fraction divide dan tinan fraction kan ti chu number chhong lo ni ta achung lama hian 3/5 te lo om ta sela chuan a hnuaiah hian 6 te polo om the ni chumem je chu 3/5 hi 6 in kan divide on tina nia tiang chi re chuan kan chin che dan tur chu helaya main line hi kan la le anga chuan achung lama fraction a om chuan lak thlak tur ni ting hian 3 kan langa achung lama denominator hi a hnuaiah chuklet lang 5 kan da ta hian a hnuai lama 6 lo om to sa ti hian chuan du chuan hele hi kan cancel theya hi kan puntir phut thei boka cancel taila 3 1 is 3 nenga 3 2 are 6 aro ni ta chuan chunglama 1 chia bang tonga nulama hian 5 2 are 10 lo om to don ani chuan number 2 chunglama 4 cho omanga nulama 5/3 denominator lama hian fraction tho om don tinani chu hetiang chi kan chaw don chuan chunglama 4 kan langa hnuai 5 hi kan la le anga chuan a hnuai lampanga a hnuai zawk a hi heta achunga numerator a lak chho dei tur ani multiplication in kan kaltir selang ti chuan cancel thei kan nei lowa cancel them lo vai multiply me tur ni 4 3 are 12 kan tinga a hnuai 5 oma hian 12/5 alo chuak don ani chuan number 3 numerator le denominator fraction ve lo om ta om je chu fraction le fraction divide tur lo ni ta hetiang hi ma kan soi ang khan soi ma support taila soi dan chin hiom thenga pakhatna chuan hi achung zo ka mi hi kan rem thalang 3/5 a hi 5 kan la thanga 3 chungai kan danga tan 3 omanga 5 ta hin kan danga number 1 kan soyang tho khani chuan a hnuai lampanga a fraction om hi china number 2 kan soyang khan helai 3 hi tan kan da lenga multiplication in a hnuai le chhonga mi denominator a hnuai zawk a hi chunglama kan la chhonga 2 in a chhonga ti hin ti chuan cancel theom chuan cancel tur kan ti kha 3 le 3 in cancel theya 3 1 is 3 ni vain ti chuan chunglama 2 lo manga hnuai 5 rom don ti nani chuan hetiang chi big chung le hnuaiah fraction ve ve amang chi chu hetiang point a chaw thei ni 3/5 tin le topanga into kan tianga hnuai lampanga fraction hi in letlingang a reciprocal in lang chum je chu 3/2 a hi 2/3 ni local tonga ti chuan cancel thei don ta ni hei le hin cancel anga 2/5 tho lo chukang hi chaw dan tlema danglam ve deuh maro chu dik ve ve tho si ani hi fraction divide angai huna kan ti thin dan tur ani